Tuk chhuah nuam leh ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Spiritual Lesson Number 16 Pathian hriatna hlu tih kan ngaithla ho leh dawn a. Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Chanchin tha Mathai ziak bung 26 chang 48 thu hi lo ngaithla ila. Tin, a mantirtu tur chuan chhinchhiahna tur a lo hrilh lawk diam a, Ka fawh apiang chu amah a ni ang man ang che u, tiin. Lal Isua zirtir Juda Iskariotana Lal Isua mantir a remtih tak avanga thil kal zel chanchin tawitein kan ngaithla ho dawn a ni. Juda Iskariotan a Lalpa a mantir ta mai hi a mak vak lo. Keini amah faka lama biakin kawng zawh fo te pawhin vawiduai lo kan lo phatsan tawh thin alawm ti rawh u. Nimin tukah mi chan va hmuh lena mahni inhmuh hmaih leh tlat si laia hi a pawi thin a ni tih thu kan zir ho tawh a. Juda Iskariota hian zir tur min pe tam khawp mai, tukinah kan zir zo seng lovang. A pakhatna chuan Lal Isua ring tak tak lovin a zui tih Johana ziakah min hrilh a, Lal Isua thusawiah, In zingah a then ring lo in awm e, a ti a. Amah ring lo te leh a mantirtu tur thu A tir ata a hre si a tiin Johana bungruk chang 65 kan hmu a. Juda Iskariota hian Isua Krista ring tak tak lovin a lo zui reng a ni tih helaiah hian kan hmu a ni. He thu atanga kan hmuh chu amah ring lo chung pawha a hnung zui tura Lal Isua'n Juda Iskariota a thlang tlat mai leh a hnar loh hi a mak a ni ti rawh u. Keini pawh Lal Isua'n kan fel leh kan that a sawi chuang lova, amah zui duh te chu min pawm vek a, nimahsela nakinah hnawla kan awm a hlauhawm em em a ni. Helai atang hian Juda Iskariota hi Lal Isua'n a hnawl hauh lova, nimahsela kan spiritual lesson pawimawh lai ber chu hei hi a ni. Juda ang hian Isua hi ka tan tunge a nih tih thluak leh beng hriatna chauh a hria a, thlarau atanga amah hrefiah zo si lova hnaih a thei a, amah zui pawh hi a thei a ni tih a nun atang hian kan hmu thei a ni. Juda chuan a zui a, a lalpa kha hrechiang nih hre lang chuan a hralh tawp lovang. Nimahsela a lalpa a hrechiang tlat lova, a biangah fawpin a hralh a ni. Chutiangin hrechiang nih sela a inawkhlum hauh lo tur. Tho leh Isua hrechiangtu Petera leh Apostol dang zawng zawng te kha chu an hriatchhian Isua avangin Chung lamah chan tha zawk, lawmman ropui zawk dawn beiseiin an nun an hlahna an mar tar zawk a ni. Juda chuan a Lalpa a hriatchhian tak tak hmain, tho leh Isua a hriatchhian hmain a phatsan a, a hral a ni. Chuvangin vawiinah hian Isua phatsanin sum hmangaih zawk te, zu leh ruihhlo hmangaih zawk te hi a thei a. Lal Isua phatsanin khawvel thil uma fawh kan thlang palh thei a ni. Chu chu a hlauhawm em em a ni. Juda chuan a phatsan hnuah sipai ten an man tur an hai loh nan a Lalpa biangah a fawp a, hmeichhe fel lo ve thung chuan Mi ina Lal Isua chu eian sawma ei bawrh bawrh laiin a felh lohna inpawmin inphah hniam takin a Lalpa ke a fawh bang lo thung a ni. Vawiinah hian a tu zawk nge kan nih tih mahni inngaihtuah ila. He thil atang hian Pathian hriatna hlu hlu bika hi kan neih ngei ngei theihna turin Pathian hriatchhian chak zelna Vawiinah hian kan neih a pawimawh a, chutiang anga Lalpa hnaih zel tur chuan leh amah hrechiang zel tur chuan amah kan bel a, kan pawl tam a, kan biak tam a, a thu leh a duh dan Bible-a min hrilh te kan chhiar tam a ngai a ni. A nih loh chuan kan hre zo tak tak lo vang. Lalpana thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tun hunah hian dam takin nangin min kai tho leh a, ni thar min hmuh tir hi kan lawm a ni. Chutih rual chuan Lalpa nangmah hrechiang lova nangmah zui ve ringawt a, beng hriatna a thui tak kal te pawh kan awm thei. Chuvang chuan i khawih theih tur leh i pawl theih tura nangmah hnaih a nangmah ngaihven a, nangmah hriatna hlu bik nei a, kan nun hi chher nghe nih theihna turin vawiinah hian Thlarau Thianghlimin min tanpui la min hruai leh ang che. Kan nun kawng vawiin min hruaitu atan kan thlang nawn leh che a, kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.